Hei vawiinnia hun tha tak mai Pathianin min pe a, helai hmunah ih thusawina hun te min han pe a, chuan zan lamah hian Immanuel Home lamah thusawina hun te min pe ve leh bawk a, hripui leng karah umm keia kar Pathianin hetianga hun tha min pe hi min siam sak hi ka lawm em em a, ih vawiinnia hian marawh chu ka huphurh khawp mai a, ih kan hriat tlan angin. Thusawi thiam, thusawi mi ka nih lem lo avang hian mahse ih eng pawh ni sela ka rawngbawlna Pathianina a rawn min bawl tir ve na chanchin ih testimony sawi turin vawiinah hianin ih ruat ka nih angin kan inbuatsaih a ni a, hei testimony sawi han tih kha a ni a, keima chanchin phei hi chu sawi tur hi a awm lo khawp mai a ih. Chanchin ropui, chanchin ngaihnawm engmah kei chuan ka nei miah lo mai a, marawh chu ih engmah ni lo hi ih Pathianina min khawngaihna avanga a chanchin tha min puan tir ve na chanchin he chanchin lawmawm zawk a mi kaihhruaina ih testimony hi sawi duh erawh hi chu ka ngah em em a. Ahh ka thiam lo anga ka sawi nawi kual leh teuh ang tih erawh hi chu ka hlau khawp mai a Pathian thu thu ni sela a hmasa in Pathian thu i ngaithla ang u Korin thawnkhat bung khat chang 26 na leh 27 na i ngaithla Pathian thu i ngaithla ang unau te u a kohna che u hi ngaihtuah teh u. Tisa lama mi fing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi. Nimahsela, Pathianin khawvel thil a te chu a thlang zawk a, mi fing te chu a tih mualpho theihna turin. Tin, Pathianin khawvel thil chak lo te chu a thlang a, thil chak te chu a tih mualpho theihna turin a thu thianghlim Lalpan malsawm rawh se. Kan tawite ka kan tawngtai lawk ang e. Tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, hun tha, hun lawmawm min pe a, Lalpa, i khawngaih rawngbâwl hna thawhna hun nangman min la buatsaih sak avang hian ka lawm a lawm thu ka hrilh leh a che. Lalpa, ropuina chawimawina zawng zawng nangman nei la, Tun hunah hian Lalpa hei testimony sawi turin ka lo ding a, mahse Lalpa keia chanchin chu sawi tlak sawi tur a awm loh zia i hria a, Lalpa ni mahse i khawngaihna avanga min kaihhruaina chanchin hi Lalpa a ropui ang hian kei chuan ka sawi thiam dawn lo, Lalpa vawinia hian nangman thu sawi ang che, Thlarau Thianghlimin nangman thu sawi leh ang che, min hmangaihtu Lalpa Isua hmingin kan dil a che. A sawi bawrh bawrh nghal tawp mai ila hei pian thar aw ka pian thar dan tih atang hian han tan ila rawngbawlna lam te a ni bawk a umm pian thar dan hi mi anga ropui deuh a chumi ni khami ni ah chuan a ni a chumi khami thu hmangin ah Lalpan min ko a tia ih ropui taka han sawi tur hi ka hre lo a. Ka naupan lai atanga piangthar hi ka ni deuh tawp mai a, hei eng nge nu leh pa te zirtirna te Sunday school a kan zir te khatiang khan naupang laia naupang camp kan luh ve a kha kan eh eng nge Isua chanchin mian hrilh te khatiang a piangthar chho kha ka ni ve mai a, ka naupan lai pawh hianin Isua chanchin hi ka tuipui Isua hi ka tuipui thei em em a. Isua keimahni vanga a tawrhna hi ka naupan lai hianin ka rilruah hian a lian em em a, ka tap thin a ni. A chang hi chuanin ka tap ka tap nasa ve thin a, naupang te mah la ni ila Lal Isua'n ih kan tana a tawrhna hi a nasa ka ti thin a. Chuan chung hun lai atang tawh chuan missionary a kal hi ka tum thin a, ka chak ber pawh a ni a. Marawh chu ih. Ahh missionary a kal tur chuanin nakinah inzir thiam te ngai anga chung hunah chuan ka kal ang ka tia vawikhat ka tawngtai na ah thih hi ka hlau em em a Lalpa min dam tir la ka puitlin thleng a min dam tir chuanin ka puitlin hunah i rawn ka bawl ang ka tia ka rilru ina tih chu missionary hi ni chuanin kha kha Hei thil tam tak chu tawngtai thin mah ila, khami ka tawngtaina bik kha chu ka theihnghilh thei ngai miah lo a, Pathian hma a intiam ka nih vang khan naupang mah ni ila chuan marawh chu kan tleirawl chho a, kan han tleirawl chho a. Ka hrisel lo em em mai a, ih sawi vek chen pawh a ni lo a, chuan school kha ka kal thei tawh lo a, ih class ten bak kha ka thleng thei tawh lo a tikhan chu pawh chu exam pawh ka exam lo a, khatiang vel kha ka ni chho a, khatiang a nih tak khan rawngbawl hi ka tih ve turah missionary a chhuah hi ka tih ve turah ka ngai ngam ta lo a ni. Ka rilruah erawh a thi thei miah lo a, awm reng a, ih ka naupan deuh atang ka tleirawl chhoh zawng zawngah pawh englai pawn ka rilruah hian a awm a, Pathian hnena ka intiamna lah kha ka thinlungah hian a lo ri thin bawk nen. Mahse ih ka tih tura ka ngaih loh avang khan ih tum enah pawh ka en lo a ni. Mi ina ram thar chanchin te an sawi te hian ka thinlung hi a phu hlawk hlawk thin a. Chuan Pathian khawngaihna zarah tikhan tleirawl chho atang aw ih hun te a han kal a, Lalpa zarah kan hrisel chho ve a, chuan ih rawngbawlna eng eng emawni kohhranah te Pathianin kan phak tawk rawngbâwl hna min han pe chho ve a, umm eng nge naupang Sunday school ah zirtirtu hna tih te tin KTP lamah te ih tikhan Pathianin rawngbâwl hna kha min han pe chho ve a, ih tling lo tak chungin hruaitu hna te ih eng nge treasurer hna te tikhan min pe ve a khang kha ka han thawk chho ve a, ih kohhrana rawngbâwl hna kha ka tui em em mai a. A zawng zawng hianin ka thawk ni ve ber hian ka hre thin a, inkhawm te activities thil awm zawng zawng hi ka pelh awm pawh ka hre ngai lo chutiang chuanin ih ka ti ve thin a ni, ka tui ka tui chilh a bakah missionary ka kal theih loh avang khan Pathianin a min hunna ni niin ka hria a, hei hi ka tih ve theih tawk Lalpa tana ka tih theih tawk ka naupan laia ka lo intiam ve tawhna nen tiin kha kha Ka tui a ni, ka phur bawk a, ih marawh chu ka tui em em rualin phu lo ka inti thin a khatah pawh khanin ka tap thin Pathian hnenah hian Lalpa heng hi ka phu lo ka tia hetia va chet chhuah vel hi chu ka phur a marawh chu hruaitu han nih ang chi kha chu ka tlin thin lo a ka phu lo a ka tap thin a ni marawh chu Pathian hian min ko ve miau a khatiangah pawh khan ih mi Fel leh mifing zawk kha an tam lutuk a mahse engmah lo hi Pathian khan min thlang ve ta tlat thin bawk sia tikhan phu lo tak chungin rawngbâwl hna te kan thawk a, kha khatah khan intih keimah kha ngaihthat ka tum a ni, ka ngaihthat nanah chu chu ih kha ka rawngbâwlna kha ka ngaihthat nan khan ka hmang a, marawh chu Pathian khan tawk a lo la ti lo a ih. Enge missionary tur khan min lo la ko tho kha lo nia, a hma chuan ka tleirawl chhoh kan nula chho tir tih vel kha chuan ka phur ka chak em em a, engmawtin missionary ah hian remchang awm sela kal dan awm sela kal ve ila tih hi ka ngaihtuah lian ber a ni thin a, mahse ih kan tih ka tih theih tura ka rin loh avang khanin zawn enah pawh ka en lo a ni. Chuan ka sawi angin kohhrana ka rawngbawlna neih ve te kha ka duh tawk em em a, khamah kha ka tlin lo a, ka phu lo ka ti em em a. Chutih laiin Pathian erawh kha chuanin ka naupang atanga kha hei tuna missionary hna hi ka rawngbawlna tura min lo pek aniang tikhan min ko lui ta tho mai a. Ih vawikhat chu Champhaiah hian ka rawn zin a, ka u te dam loh avangin ka Ka haw mai thei lo a, ka thin a rim ṭun a, ka u dam thei lo kha pawl sum han kawl chuan ka rilru hi bet thei ṭhin lo a ni. Haw ka tum a, mahse ka haw thei lo a, thinrim deuh a ka awm ṭun reng lai chuan ih hei TV score ah khanin eng Champhai ram thim veitu tena missionary lak an tum leh dilna theh luh theih thu kha a rawn inziak ta ka hmu ka hmu kha. Ka thinlung chhungril atang hian ka khur a, ka taksa zawng zawng hi ka khur chhuak ka, ka khur hlawk hlawk mai a ni. Hei Pathian faka lam hi nuam ka tia ka lam ve nasa thin a, mahse engin taksa chetna kan tih ang hi chu ka chang ngai miah lo a, mahse kha kha chu taksa chetna nge pawh ka hre lo khami ka hmuh kha keimah chauhin ka awm a, ka khur nasa khawp mai a, tah chuan Ih Pathian hnenah khan Lalpa, hei hi enge awmzia? Missionary tur hian min lo ko lui tho tihna em mi? Tuna ka rawngbawlna pawh hi ka phu lo a, ih hei hi i duh tawk lo em mi? Min ko lui tihna mi ka tia ka chhingchhi nghal a Pathian hnenah khan. Chuan keimahah khan tul tihna, dil tul tihna kha a a lian ta lutuk a, tah chuan Pathian hnenah khan Lalpa ka van ka phur tawh lo tunah chuan ka pum a na ni. Mahse, tu bulah mah ka sawi sawi tur pawn ka tawng thei tawh lo kha kha ka pum kha a na lutuk a. Tan ka ngawi hmak mai a, chuanin tuman ka pumna tih pawh khan hre chuang lo a, chutah chuan ka thih kha ka ring a, ka rilru khan a na lutuk kha. Marawh chu ka rilru in Lalpa i hmingin ka pen tawh tawk ka in kan in ka chhuahsan tawh a, ka thi a ka hnuk a chat a nih a min let pui a nih chuan chu chu ni mai, ka hnuk a chah hma hi chu ka let lo vang, ka pen tawh ka tia ni. Chuan tikhan ih. Kan kal thla zel a, tuma hriat lovin ka na em em a, chuan zawi zawiin a dam leh a, tuma hriat loh bawkin keimah ka dam ve leh tikhan kan kal thla ta. Chuan ih Pathian hianin kan rin ngam hi chuanin ka kalna tur engkim mai kha a ruahman a, chutiang bawk chuanin kan han thleng thla pawh kha hriat ngai loh ramah tu tih te hriat loh hnam hrangah min han dah kha a mihring atang kha chuan a bang bo thlak a ni. Mahse Lalpa hianin kan rah ngamna chin chinah hian ban phar hian min lo hmuak zel. Khatah khan ka thleng thla a, ka thawhpui tur te kha an lo fel em em mai a, min lo welcome tha khawp mai a, ka lawm khawp mai a. Chuan keima post ah tak kan lut kha Mizo awm tawh lo hnam hrangah tikhan ka han awm a, ih mihring atang kha chuan a a zam awm a, marawh chu Lalpa hian min lo chutah pawh ban pharin min lo nghak zel a. Anmahni kha an fel ve a tikhan min riahpuitu tur te min pe a, tiang khanin nula te kha fel deuh deuh te kha min pe ve a ni, min awmpui a, tiang khan min tanpui zel a, ih ka ka hlim ve lutuk a ni. Ka thlen tirh chuanin tawng te kha ka thiam si lo a, annin Mizo tawng an thiam si lo a, mi ang lo ang mai hian zai zirin kan inbe thin a. Tawng thei lo hi ka ang hian ka hre ber a ni. Mahse, chung zawng zawngah chuan Pathianin min awmpui a, min kaihruai zel a. Tikhan tawngte khawlum karah tawngte ka han zir a, khawvawt ta awm thang mah ni ila khawlum em em a ka han awm te pawh kha hrehawm tihna pawh kha ka nei vak chuang lo a. Ih tikhanin ih ka hlim ve em em a, tawng kha ka zir chho ve a, thiam theih pawh ka inrin loh kha Lalpan a tawkin tawngte kha min thiam tir ve zel a, kan mamawh ang tawk zel khanin. Chuan hei Mizoram a ka awm laiin mi hming hre thei lo deuh mai hi ka nia ih mi hming hi ka hre thei lo em em mai a ih naupang Sunday school a kan thawh thin lai pawn naupang ho hming te hi hriat kan tum ngial pawh hianin kum tawp lamah te chauh te hian ka hre kim thei a chuti vel chu ka nia la naupang viau e tilo khan. Ka huphurh teh reng nen khan Mizo hming chu sawi loh hnam dang a la ni leh nghal a, Mizo hming mah hriat theih loh nak a lai khan mahsengin Pathian hnathawh mak ka tih ve em em chu khatiang ni si kha ka awm atanga thla khat vel bawrah kha chuan kan kohhran ho hming kha naupang pawh puitling pawh kha an hmingin ka ko thei ta vek mai ni. Kha te kha keimah ah chuan mak ka ti ve a, tin tawngte pawh kha Thiam thei lo tia han sawi lutuk tur ni lo khan Pathian na tawkin min hriat tir ve zel a, ka lawm em em mai a. Chuanin tikhan kan han thawk ve zel a, enge ah hei Pathian hian a thil tih theihna tam tak hi kan thawhna hmunah hian min hmuh tir ve a ni. Ihh. Thil ropui tak tak te pawh hi min hmuh tir a, marawh chu min hriat tir a, hlimna te, lawmna te, a chang chuan harsat mang anna te pawh hi thleng ve a ni. Khang zawng zawng kha sawi dawn ila vawiin ni ah hian ka kal tir atanga vawiin thleng a Lalpa min hruaina zawng zawng kha chu sawi sen a ni lo, a ropuina kha sawi sen pawh a ni lo a, a sawi ber tur pawh hi vawiin ah hian ka hrethiam lo a ni. Mahse a thenkhat han sawi lan kan chak zual te hi chu a awm ve a, chutah chuanin. Ih Pathian hna min thawhsak a ropui ka tih chu vawikhat chu nau nei tur hi a awm a, zan khuain a vei a lu lang tawh si nei thei si lo hian a awm a chuan khawvar hma hian min rawn ko a ni. Ih a ngaihna hi ka hre lo khawp mai a kei engmah nurse lam te chu khawi lamah Nau nei, mahni nau nei te kan la ni loh bakah nau nei hi hmuh pawh ka la hmu lo a ti, a tih dan eih hi ka hre lo ni. Mahse mi rawn ko miau bawk sia ka kal ve a chuan kawngah khan ka tawngtai char char, Lalpa hei engmah ka hre si lo a, ih engpawh ni se min pui rawh ka tia ka kal phei a ni. Ka thleng chu a lo chau khawp mai a kha nau nei tur nu kha ih thi hei eng nge thi dawn ang mai hian a lo awm tawh a damdawi inah pawn lo phur ngam tawh lo ni khatiang anga awm kha nia chuan ring lo vek khan lo awm a a thenawm te leh ama nu te vel kha ring lo an ni bawk sia chuan ring lo vek khan nia chuan ka thleng kha engpawh ni sela ih kan Pathian hnenah kan tawngtai ange aw ka tia a kut a lu chungah kut nghat khan ka tawngtai ta ka tawngtai zo kha. Umm damdawi inah kal ang u ka tia, amah kha khatia zankhua tawng pawh tawng thei tawh lo thilum a lum si kha a rawn tho ta, umm nia damdawi inah kal ang u rawn ti ve ta mai. Chuanin auto kha kan ko ta chuan damdawi inah chuan kan kal a, kawng tluanin damdawi in thlen hma loh hi chu ka tawngtai a Lalpa khawngaih takin kawngah hian neih tir suh ang che, ka engtin mah ka ti thiam lo a nia. Kawngah hian neih tir suh dang chang chang rawh ka tia tikhan ka tawngtai mawlh mawlh a chuan damdawi in chu kan thleng ta a ni ka lawm lutuk a damdawi in a kan han thleng kha khatia kawng a nei lo in ka tawngtai na Lalpan min chhang ka lawm tawh nau neihna uata an han dah lut chiah kha an mut fel kha a piang nghal a ni naute chu ka lawm lutuk a chuan ih ring lo hlir kha kalpui tu kha an nia ih nu ho pawh kha kan kal teuh a ah an kal ve teuh a. Kei tih loh kha chu Kristian pawh khan awm lo a. A pakhat ama nu kha lawm ve lutuk a, a rawn a rawn zuang chhuak ama hruai ka lawm lutuk. In Pathian hnena i tawngtaina vang a nih kha in Pathianin ih a thil tih a nih hi a rawn ti ve a. Khatah khan ka lawm em em mai a. Kan Pathianin a thil a tih theih zia kha a tak ngei a ring lo ho hmuh a Lalpan hna thawk kha a lawmawm ka ti em em a, ka lawm lutuk a ni. Chuanin Ih chu lo leh ah chuanin Pathian thil min tihsak a ih ka lawm em em bawk pakhat chu vawikhat chu naute kan khua nula hian khaw dangah pasal a nei a ring lo an nia naute a nei a a naute kha a tap bang thei lo a ni a duk vek khawp hian a tap thin a chu chu ih doctor hnenah pawn kalpui thin a mahse awmzia a awm lo a kha kha ka hnena rawn kalpui kha an tum a ni a rawn kalpui suh se engmah Ih kei in tih theih ka nei lo ka tia. Mahse engin an rawn kal dawn an ti leh thin a, vawi hnih vawi thum an rawn kal a, tah khan ka hnar zel a chuan a hnuah pawh khan a ih maw kan Pathian pawh hian an mahni kha ring lo an nia, kan Pathian pawh hian maw pek thil pek thin bik a nei a, tih dam theihna pek hi a nei ve a, kei hi chu chutianga pek ka ni lo a, rawngbawla inkhua a rawn awm chu ni mah ila tih dam theihna min pe lo a ka tia ni. Chuan a chhan chu ka zam a, a chhan chu tawngtai ila a dam loh khan ring lo an ni si a, Kristian te pawh engmah an ni lo, an an rawngbawltu pawh engmah an ni lo tih kha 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 tur kha ka ngai ngam lo a ni. Kha vang khanin chuti chuan ka lo hrilh tawp a, chuan mahse a hnuah an rawn kal hle a ni. Tah chuan le umm tih ngaihna kha ka hre ta lo khanin umm Lalpa a nih chuanin ka tia. Khata Pathian ka karna kha ka thinlung zawng zawng hian Pathian hi ka kar ve ih ka thinlung chhung atang hianin Lalpa hi ka au ih a chhan chu ring lo an ni bawk si min beisei na sang hnem tawh nen ka tih ngaihna hre lo ka beidawng tawh kha Lalpa kha ka au a tak meuh ve a ni naute kha ka pawm a ka tawngtai ta chuan an haw thla ta chuan. A tuk zingah khanin a chu chu tlai a nia chuan a tuk zingah khan zinga ka lo mut laiin a pi hi rawn tlan chho a ih master tih hian mi an ko thin a master tho teh a rawn tia eng nge ni ka tia ka zuang tho a ka lawm lutuk ka lawm lutuk a rawn tia eng nge ka tia ni i i in Pathian hnena i tawngtai kha maw ih in Pathian chuanin hei kan naute chu a ti dam a nia aw nizanah zankhuain a tap lo reng reng a rawn tia. Ka lawm lutuk a ni chutah chuan ka mittui a tla. Lalpa hianin tih theih loh hi a va han nei lo tak em. Kei hi ka rinna hi a chak a lo chak tawk lo hle mai a, Lalpa hnenah ngaihdam kha ka ka dil nghal a, Lalpa min ngaidam rawh. Ka rinna che hi a va han nep thin tak em, i rawngbawltu ni si hianin vawi tam tak thil ropui tak min hmuh tir a mahse a va han nep em min ngaidam rawh ka tia ni. Ka tih ve tur emaw ka tia. Ka tihdam theih loh zia ka hria a, ka zam a, a ti theitu hi ka lo en ngam lo lutuk kha Pathian hnenah hian ngaihdam kha ka dil a ni. A ti theitu zawk chuanin tikhan kei misual kal tlangin tikhan a ti dam a ti chuan naute chu khatiang a ṭah vei ang kha nei tawh ta miah lo ta chuan chaw te eh hnute te ṭha takin a hne chho a, a thau leh chho ta an lawm ve lutuk a khatih lai kha chuan ring lo an nia mahse Khat atang chuan kohhran ho kha an inah kan ngam ve a, an inah inkhawmna te kan nei a, tiang khan kan bei kan bei ho ve a, tunah chuan Pathian zaran chhungkuain Kristian an ni ve tawh a, ih kan kan thawk ho ve tawh thin a, ih ka lawm ve thei em em a ni. Chuan a thil dang pawh hi a tam em em a mahse ka sawi vek dawn hi chuanin A thui sei dawn bawk si a, ih a thil tih theihna ropui zia min hmuh tir thinah hi chuan kha kha han duh tawk phawt mai ta ila, chuan lehlamah hi chuanin umm a hrehawm lem lo na chungin ah. Han hrehawm ve vang vang chang hi chu awm ve thin a ni. Chutiah angah chuanin lehlamah chuan nga tinge aw missionary hian ka lo kal le han tih chang te pawh hi awm ve ih chu chumi ki a hrehawm ka ti em em pakhat chu kan sawi anga ka zuk awmna hmunah hian lu ka sun a ni ti mai la ih Ka ka hrin ka fa ni lo mahse thlarau a ka hrin ka ti tawh mai ang. Khatiang kha lu ka sun a, mihring in a kan thisen a kan an hei nau chu ka hring lo nain thisen a an hrin nu in an fa te an hmangaih na tluk hian ka hmangaih ka ring ve a ni. A chhan chu ka thenawm chiah ah hianin mipa naupang hi awm a kum 12 mi hi. Chuan ka in thenawm ber na nana chu ka in hian awm reng mai a, chaw te ei a kan pahnih kan awm a tikhan Isua thu hi ka hrilh thin a ni. Isua thu hi a ngaithla kham ngai lo, min hrilh leh rawh hi a ti reng mai a, chuan a hnu ka han awm rei tawh hnu a, kan in ngam tlak hnu phei kha chuan nufa ang mai hian kan awm a, umm ka hman loh ka buai lai lai a Isua thu sawi rawh lo tih chhen phei hi chuan ninawm La hman loh lai lai i hre lo mi te hi ka tia ka vin hlawk hlawk a, khatiang anga in ngam tlak tawh khan kan awm a ni. Chuan a nu te hnenah baptisma chan kan dil thin a, nu ten an phal ngai si lo a, ring lo an nia. Chuan i vawikhat chu i tlangval hun ei chang dawn nia ka ti thin a, i ti ziah a tia, aw i nu ten an phal lo alawm i tlangval hunah ka tia. Vawikhat chu pastor bialfan a awm a, chuan midangin baptisma an chang tur kha a hre ve a, Pastor hmaah hian a ding keimah kha mi dil buai duh tawh lo a, chuan ih baptisma chang tur hming kan han ziak kha kei pawh lo ti chen a chuan ka sik ru i nu ten an phal hunah i tlangval hunah ka tia ka duh lo ka tunah ka chang dawn a ti lui a tikhan a hming a ziah tir lui a ni pastor hnenah khan amah khan chuanin chumi zan chuan a nu te pawh dil lo khanin Ih kan inkhawm a, an in te ka in te biak in te chu hetia inhnaih khawm kha a ni bawk sia, kan pastor lu ruh ring ve bawk sia, a hming a han lam vel te khan ka lo zam a ni, a chhung ten an lo an hria nga nu leh pa ten kan inkhawm te mi rawn ti buai mai ang em le te ka tia, mahse min buaina a awm em lo a ti khan a chang ta, a chuan zan khuaiin ka mu thei lo a, ka huphurh a nu leh pa te hrilh tur kha chuan a hmain an phal lo thei bawk sia chuan. Mahse hnu khawvar dawnah hianin huaisenna in Pathianin mi rawn thuam ve ta a ni. Engatinge a naupang zawk pawh inhlau miah lovin tikhan a chang lui a. Engvangin nge heng lai hmuna engkim huama kal thla hianin engah nge chuti em em a ka zam le ka hlo a. Eng pawh ni se a nute chu ka hrilh anga an thin a rim viau avanga min vaw dawn a nih pawhin min vaw rawh se. Eng pawh hi ka tuar ang. Tih khan keimah khan huaisenna kha Pathian mi rawn pe ve ta chuan ih ka a nu te chu ka han hrilh ta a ni. Kan tawngtai nasa bawk a Lalpan min chhang a engah aw aw phal loh mai ila chan tawh tawh chuan a ni mai lawm a lo ti ve mai a ni. Chuan ka lawm khawp mai a ti khan khatiang a nih tawh kha chuan engkim a ka engkim hi ni ringawt amah kha Kristian an nih tawh phei kha chuanin hei rul te pangang te kha a tam thin sia Inah te heti khan an rawn lut thin sia khang ka hlauh apiang khan ka au thin a nia mah hi ka auh ber leh ka ina awm tam ber a nia. Hmangaih pawh kan in hmangaih nu fang che amah pawhin ama nu tak ai pawhin min ngainain ka hria. Khatiang khawp khan kan in hnuk nasa ve bawk a, a school bang te hi an in kal pel hian ka inah hian ten a rawn haw lut a khatiang reng kha kan ni ni. Chuanin Anata Anata Ana kha ih Kristian a nih ve atanga thla thumna vel lekah khan amah kha a dam lo ta chuan ih englo a dam loh lai te khanin engmah ei thei lo ka thingpui lum chiah hi a in duh a thingpui ka lum sak thin a chuanin a thi ang tih lam em em kha ka ring pha ka beisei pha lo ka ring pha lo a ni mahse tikhan a na zual ta viau mai a eh Udaipur hospital ah te kan va kalpui a ih tikhan kan va kal a chuan han thi in kan inhawn a ni. A boral ta ka na lut tuk a ni. A boral khanin hei na tak ka ni ka sawi thiam lo ka tuar khatah khan a chhan chu thlarau a ka fa ve a nia tisa thilah deuh ah angah pawh ka inbul hnaih ve min puitu ber engkim a ka engkim ve ber a nia chhungte ka chhungte ka kalsan ve a khulai a ka chhung ve ber a ka neih ve a nia khami ina min han kalsan kha Chaw pawh ka ei thei lo a, ka mu thei hek lo a tikhanin keimah kha ka tuar lutuk a ni. Khatah kha a hreawm ka ti lutuk khan engati nge le hetia ang hrep tuar tur hian engati nge heng laiah hian ka zu chhuk le kha ka ti ni. Hreawm ka ti marawh chu mahse kal lo ila chu hei hian chhandam a ni dawn si lo a, ka kal thlak avangin chhandam a ni hman hi kei in tuar mah ila. Ih, ka lawm tho e ka tia ni. Amah kha ka hmangaih ve tawh si a, ka hmangaih em em chhandam ni hman a, a kal erawh kha ka lawm lutuk a hnuah kha chuan Lalpa tuar dawn mah ila, tuar mah ila kei hi chuan tuar mah ila a pawi lo chhandam a ni hman hrim hrim hi ka va han lawm em ka tia ni. Kristian a ni hman a, a boral kha Ka lawm a, mahse amah hi ka ngai em em mai a, aw zingah hianin zing a tho thin a nia keipawh hi ka nia, kan pahnihin khua var ve ah biakinah an kan tawngtai thin a, biakin leh an in leh kan in hi chu tia inhnaih a nih vang hian kan pahnih hian biakin a tawngtai ziah hi kan nia. Khua a rawn var a thih hnuah chuan khua a rawn var tir kan tawngtai hun a ni thleng te hi Awm ngaihna ka hre thin lo ni, lu hi ka sun tak meuh a chuanin umm englo a hreawm kha ka ti em em a, mahse a thlan a nu leh pa te pawn min hrethiam em em a, a thlan te kha i duh ang angin i thu angin i ti dawn nia an tia chuan a sum erawh chu i duh ang ang sawi la an tia tikhan cement lei ro balu lei ro ka tia tikhan ka duh duh ka lei tir a chuan hei ih an ni khu lam thlan ang lo deuhin Mizo thlan ang chiahin Uluk deuhin ka thawhpui ten min hrethiam bawk a, ka thawhpui ten min khawngaih a, compound ah te chang chuan ka tuar lutuk kha min la phei thin a, khatiang khan ka awm a, ih cement te kha min siam sak a, chuan helamah kan pu ten granite min lo tum sak bawk a, a hming kan pastor nen a ziah tur kan phuah a tikhan min lo ziah sak a, chung te chuan uluk takin a thlan kha ka siam thei a ti mai la, kei ih eng nge ih. Siamin a awm thei a ni. Midang min tanpuina zarah te tikhanin ka thaw kha a veng em em a, ka lunglen em em hi chuan a thlanah ka kal thin a, khawvar tirah te thlanah te ka va kal thin a tiang reng reng khan ka awm thin a. Chutiang chuanin a hrehawmna hi chu a awm ve thin. Chuanin hei rannung te tam a, rul te tam a, inchhungah rul te hi tihian an rawn kan hmu leh thin a, ih hmun han phiat dawn ila rul lo awm kawm karah khang te a tir chuan hrehawm ka ti ve a ni, ka hlau ve lutuk a hetiang ang chi hi. Mahsengin a rei kha chuanin a Pathianin min awmpui a tikhan ih hlauh lutuk lohna te pawh lo thleng ve a, marawh chu vawikhat erawh chu inkhawngaih thutna ka nei ve a, a chhan chu zanah sazu tam lutuk avang khan ka muhil thei lo a, an bengchheng lutuk a, chhunah khami ni hnih thum kha nitin rul hi rawn tleng a ni, kha kha ka inchhung kil khawi emaw a a lo lut anga a tawm ang tih ka hlau si khan ka veng a varanda ah zanah ka mu thei si lo chhunah ka mu hman si lo kha mut kham lo reng reng khan ka awm ka mut kham lo mut chhuak lutuk si kha chutah chuanin aw mahni ina pawh a ralmuang lo reng reng a han awm tak chu rannung vanga mut kham lo lutuk reng reng a han awm tak chu Mizoramah te chuan mahni in a chhiat ang angin thlamuang takin kan mu kha a ni a ka tia Ka inkhawngaih thut mai ni, mahse inkhawngaih kha ka duh leh lo a he, ih ka tia kal hmasa te kan han ngaihtuah leh vat a, Isua chu sawi loh kal hmasa te ih rawngbâwl tura chhuak hmasa te pawh ka han teh khin kha a nep lutuk kha ka zak leh a ni, Pathian hnenah ngaihdam ka dil leh a, ih a nep em a, ka taksa em in a tuar lo a ka tia, khatia ang khanin Chuanin ih hrehawmna tak tak hi chu a awm ve. Vawikhat pawh ah naute hi kan kohhran naute hi a nuih zat thlak deuh te pawh hi chang hi chuan a awm ve. Ah thil tam takah kan nawi thin bawk sia nuih zat thlak thei ni. Ih naute hi kan kohhran naute hi boral ve leh ta tlat mai a tah chuanin Kan pastor kha synod inkhawmpui a rawn kal a mawni kha a awm lo a, hman lo a, a lo ti mai teh u hei ka awm si lo a tia tih ngaihna a awm lo a. Kan kohhran kohhran puitling kan la nih loh vang khanin ih upa kan la nei si lo a, chutah chuanin ih kan tual upa kha kan nei a, kan inhnawn kan inhnawn a, hmeichhen an ti ngai lo ka tia, anin Ih thawk tui ni lawm a tia tikhan ka la kan la ti ngai lo a ti ve bawk a, tawpah ka kut a tla a, han naute te kha ka vui ve ta tawp mai a ni. Chuanin ih thlan mual kan kal phei kha ka hnuk kha ulh a ka tap a naute kha ka ui pawh a ni lo, kan kohhran te kha ka inkhawngaih anih chu a vui tu kei ah upa pawh ni lo kan kohhran a tlem a kan en ve deuh ten cross an keng ve a, a hma an han kal ve kha ka inkhawngaih lutuk a. Ih ka chap phei a ni, an thihna thil te a ni bawk a, tu in enga ti nge min ti dawn chuang lo bawk a tikhan enga ti nge kha mi ti bik lo naute ka ui an ngai ve mai mai a tikhan ka inkhawngaih vang khan ka chap a ni. Chuanin thlan kan thleng a. Hei eng nge pui thu deuh a lei chu leiah vaivut chu vaivut ah tih ang chi kha tul ah pawh ka ngai ve chuang lo a ih thlan an han dah kha an dah zo a awm tawngtai ang u ka tia tawngtai na ka hmang zo kha let leh ang u le ka tia kan let leh mai kha ih hei pastor tena a mi thenkhat khanin pastor tena an han vui a lei an la a tian an han thlak a lei chu leiah vaivut chu vaivut an tih hian hre ve laklawh bawk si kha mi rawn ko let leh a chuan ih eng nge ni ka tia chuanin a ni hei pastor tena an thlak zawh hian kan han thlak ve tliar tliar thin a kha kha thlak an duh si ka lo thlak si lo laiah khan ih engloh min ko let leh nen lei pawh i la thlak lo a lei chu leiah pawh i la ti lo min lo tia chuanin aw a ni maw ka tia an ngaihthat nan a nih chuan ka tia lei chu ka la ta ka thlak a lei chu leiah tih zawng ka sawi a a bak kha chu vaivut chu vaivutah tih vel kual teuh pawh kha an tawng pawhin ka thiam mumal chuang lo a tikhan kha zawng kha ka sawi a chuanin let leng ule ka tia. Chuan an thlak ve leh tliar tliar a tikhan an ni pawh chu ngaihṭha tak chuan an let leh ve mai bawk a tih ang khan thil nuih zat thlak deuh deuh han tawn chang te pawh hi a awm a chang phei chuan puitling vek tawh nutling patling hi kan han inzawt a umm Isua nu tu nge kan han intiah ih nutling te khanin Tunge kha an han ti te a nuih zat thlak ve thei em em a, ani leh Isua kha cheng eng zatin nge an hralh kha an tia chuan pakhatin cheng zanga ni lo mi te te patlingin khatiang te kha hei a nuih zat thlak thin ni marawh chu a hlimawm ve thin bawk a, khatiang te khan Pathianin Ih hlim tak te pawh hian min hruai thin, a harsa ngawr ngawr, a hrehawm ngawr ngawr te hian min hruai chuang lo a, ih a nuih zat thlak ve thin em em a, ih pakhat pawh ring lo pitar te pawh thu Pathian Isua chanchin kan hrilh a, khawvela lo kal a min chhan dam tura lo kal chungchang kan han hrilh a, chu pitar chuan pitar pakhat khan Mahruai i sawi Isua chu khawvelah lo kal tawh maw te, aw lo kal e min chhan dam turin ka ti a. Englai khan nge lo kalh a, ka lo hmu ve lo reng a enge a nuih zah a hlim awm thin ni sawi tur hi tam a mahse sawi sen ni lo a khatah khan han duh tawk leh phawt ila ih hei Pathian malsawmna hi ka chang nasa a ni Pathian hian mal min sawm nasa em em a keimah bikah pawh leh rawngbawlna kawngah pawh ih kohhranah pawh kan kohhran kha ih insawm vel teh hi kan nia kan hlim ve em em a. Tikhan baptisma chang te Lalpan min pe ve zel a, kan hlim em em a, mal min sawm ve nasa em em a, sawi sen pawh ni lo a, malsawmna chuan keimah bik te hi ka sawi angin ka thlen tirah pawh engmah nei lovin tikhan ka lut thla a, mahse Pathianin ka mamawh tinreng hi min pe a, ih ka mamawh ang hi chu min pe zel mai ni. Ka inchhung hi kan en a, ka neih a Vaphaiah ina ka awm lai te chuan suitcase pakhat ka nei a, chhungah ka thawmhnaw a awm a, chu zawng bak chu ka pual a neih ka neih pawh hi ka hre lo a ni. Mahse khatah missionary hmuna ka zuk awmna ah chuan tikhan ka inchhung awm zawng kha ka pual a ka neih ve khan a ropui hi ka te bung bel te awm ve a tikhan chair te han awm ve a eng eng emaw. Kan en thin. Lalpa a va han mak tak em i malsawmna hi ka tia. Pathian mal min sawm nasa lutuk hi nitin hian ka en a ka lawm lutuk thin a ni. Lawmthu hi ka sawi thin a. Chuan ih ka intehkhin dan chuan ka chung zawn tak van hi ti hian a hawng a. Malsawmna hi ti hian a rawn leih a rawn leih heuh heuh ni hian ka hre thin. Eng eng emaw hi Pathian hian min pe min pe ka sawi seng lo. A malsawmna hi ka dawng nasa a ni. Ih sawi vek dawn chuan a tam lutuk a. Chuanin chutiang ang chuan Lalpa hian min lo hruai a, min khawngaih a, ih a rawngbawlna ah chutiang chuanin Harsatna te awm thin mahsela a chang chuanin i enga ti nge le hetiang ang hmunah ka lo awm le te kan ti a, ramhuai man ten han awm phei hi chuan thla phan a na a, an ni chu an dawih hlawm sia Mizo awm chhun a nana chu min rawn ko lo thei lo a, min ko a, hei zawng te hi ka ni lo ni ve bawk nen hian mihring atang hi chuan a zam awm thin a ni. Mahse keimah leh keimah te hi ka infuih a, ramhuai te leh sual hnathawh zawng zawng in a ngam loh Lal Isua i Lal Isua neitu ka ni alawm tih hian ka infuih ve thin a ni. Chutiang chuanin kan infuih a tikhan ramhuai han beih mahnia beih phei hi chu a hla eng nge a hrehawm duh thin a. Khatiang ang khanin mahse ka theih pa tawp a eng nge ka inti phan chang lui ve thin a tikhan ih Kan melh te hi kan inmelh rum siak thin a chu nen chuan mahse a tlawm hmasa thin ka rilru hianin Isua hmingin ka hlau lo che, an tawngin a daih loh chuan Mizo tawng te hian ka ti thin ni, ih an tawng ka thiamin a daih thin lo a, ka hlau lo che nia, Lal Isua, Lal Isua rah beh tawh hnu, Lal Isua hneh tawh hnu hi ka hlau lo che, Isua neitu ka nih hi te hi ka ti thin ni, chutiang ang te chuanin ih ka tawng bawrh bawrh mahse chu pawh ni pawh damna te kha chang chho ve leh a, tunah chuan dam tha takin a awm a. Chutiang chuan ih a chang hi chuan a harsa thin a ni. Mahse chutiang ang zawng zawng a pawh a min hruaitu tun thleng a min hruaitu Lalpa hi hian engkim hi a tih theih em avang hianin ih a ropuina hi min hmuh tir thin a ka lawm em em a. Chuanin thil ah pakhat leh ah chuanin ih keimah mai mai Pawh min duhtu vawiinah hian sawi kan duh chu midangte tan pawh a sawi ve kan duh chu keimah mai mai min duhtu ih thiamna finna nei lo neih thilah pawh dinhmunah pawh engmah ni bawk si lo hmel leh pumrua engmah ni lo kei mai mai pawh min duhtu hian Ih Lalpa hian a hnena inpe pei apiang te, a rawngbawlna atana in inphal apiang te hi Lalpa hian a hmang duh tih hi, a hmang duh a ni tih hi vawiinah hian sawi ka chak a. Pathian hian a duh tui em em rual hian a lehlamah hi chuan a va han duh tui lem lo tak em hi ka ti thin. A chhan chu sawi angin hei zawng ka ni. Mihring mihrinna ah hi chuan han zah tlak tur te engmah chhuan tur hi ka nei lo. Mahse, kei tak ngial pawh min duhtu Lalpa hianin ih tuna thalai tam tak te hi thiam zawk, fing zawk, nei zawk hi Lalpa Lalpa hian a ropuina atan, a ram zauna atan hian a va han duh tak em tih hi ih ka rilruah a awm thin. Ih englo missionary ka kal hma a min koh thinna chu Hlim takin kan lam thin a, kan let leh lawk ang a, kan lam thin. Hlim taka ka lam thin lai pawh hianin Pathian fak hi nuam ka ti a, ka lam ka lam thin lai pawhin keimah chu ka hlim mahse ih ka kim thin lo a ni. Ih i lawmna ber Lalpa thlarau bo chhandam i hna tul ber khawvela chanchin tha hril ti te hianin ka thinlung hi a luah zel mai a ni. Ih Lalpa lawmna ber thlarau bo chhandam a hna tul ber chanchin tha hril hi Lalpa hian a ngai pawimawh em a, chuvang chuanin ih Lalpa hian kei ve mai mai pawh hi min hmang duh a a nih si chuanin tuna thalai tam tak hi Lalpa hian a va han duh leh zual dawn em tih hi ka rilruah hian a awm thin. Chuanin Michina kan hlasak te kha ih keimah ah hian a nung nasa thin a, Lal Immanuela ram zoh tur leh a hming tana do ve tur hian mi fing leh remhria ten an daih zo lo, kan ko ah Lalpan a nghat ta tih lai hi ka ko ah Lalpan a nghat ta tih hian keimah ah hi chuan ka sa ve thin ni. Lal Immanuela ram zoh tur hian mi ropui, mi fing leh mi remhre zawk te hian an daih zo lo a, kei ve mai mai ko ah pawh Lalpan a han nghat duh hi a ropui ka ti a, Lalpa ka va han lawm tak em, eng hi nge maw ka nih a, Mi kei ve tehlul min hmang duh a, i ropuina atan, i chanchin tha hril tur atana min duh ve hi ka va han lawm em hi ka ti thin. Ka lawm tak meuh a, i Lalpa hnenah hian ka lawm thu hi ka sawi thiam lo a ni. Kei tak ngial pawh i a ram zoh a, a rawngbâwl hna thawk tura min duh chuan mi tam tak hi a tha zawk hi a duh a ni tih hi vawiin niah hian ka sawi duh a ni. Chuanin Enge Pathian Pathian neitu nih man Pathian neitu nih man hi ih ka rilru ah a awm bawk a chu chu han sawi ve leh ka chak a Pathian neitu nih man awm thlan man awm Pathian a ni a belh man awm innghah man awm Pathian a ni tih hi keimah ah hian a takin ka chang nasa em em a hei Tam tak chuan ih kan hre tho a, nga a then te chuan kan hre chuang lo a, ih keimah hi hrisel lohna tinreng ten min bawm a, a bik takin ih ni kum hmasa khan ih brain tumor kha ka ni a, brain tumor kha min hmu ni khutah ih englo ah khan Tripura ah chuan khawl tha zawk ten Mizoram ah han haw la han in entir rawh min tia min lo hrilh duh lo a, keimah tak kha chu chuan khawl tha zawk a en a ngai a Mizoram ah haw han in entir rawh min ti liam satliah a, chuan Ebenezer ah MRI te kan han tia tah chuan ih brain tumor kha min hmu chhuak a ni tah chuanin Ka ka result min hrilh khan keimah kha min lo hrilh ngam lawk lo a ti khanin an lo awm vel a mahse hrilh loh theih bik bik kha ka ni lo a. Min han hrilh khanin ka chhungte zawng zawng kha chu an thlak phang an mang ang em em a, an rilru kha ha ni thluak a chuan eng nge result chu ka tia ah hei i thluakah bawk a awm a ih brain tumor i lo nia Mizoram ah khawih theih loh a phai lamah zai ngai dawn a min tia. Mahse keimah ah kha chuanin Ih, khatia min hrilh pawh khanin hei ka intehkhin dan chuan i kutah hian i kut kha ngati nge duk a min ti sela ei chutia ni maw a duk a ni maw tia ten ka en liam ang khatiang ang vel deuh kha keimah a a thawh dan chu ih engah mah khan ka ngai lo ti mai ang. Kha thluak ka khan bawk kha chu lo awm pawh chu lo ni mahse langin ka Pathian hianin A duh chuan a hnehsawh lutuk a ni tih hi ka thinlungah hian a lo thleng nghal a. Lalpa hian a hnehsawh em mai, Lalpa hianin a duh hi chuan he he thil hi chu a a ti dam thei a ni tih hi ka rilruna a hriat chian avang khanin engah mah khan ka ngai chuang lo a ni. Chuan a bakah umm kha kha ka thihna tura thil lo thleng a lo ni nih pawhin Lalpan tul a ti tawh a, A hun a ti tawh a, a hnena min sengna tura hmanrua a nih chuan chu chu Pathianin hun a ti ni mai lawm tih ah khan keimah kha chuan ka innghat a, ih ka buai eng nge engmah kha ka buai chuang lo a ni. Chumi kan sawi duhna chu chhungte erawh chu chhungte nia inhmangaihna nen An thla phang a, an hlauthawng a, an rilru hah a, ah rilru hah loh pawh theih loh a, inzaina tur lah khanin nuai engemaw zat a ngai an ti bawk sia, keimahnin engmah sum kan nei bawk si lo a, khatah khan ka chhungte rilru hah lutuk kha chu ka khawngaih ve a ni. Mahse keimah lamah kha chuanin ah han mut theih loh phah emaw chu ei theih loh phah pawh kha vawi khat mah hi ka nei chuang lo a, Lalpan min khawngaih a, chu chu Chumi kan sawi duhna pawh Pathian neitu nih man hi hetah hianin a hlu ka ti a, mi zawng zawng hianin hei hi nei ve se aw ka ti thin a ni ka rilruin. A chhan chu natna khirh, brain tumor chu natna khirh a tling ve a ni, cancer han tih dawt chu ni si lo ah chuanin a dik tak chuan sum hau tak nen leh thluak hawn ngai tih vel bawr kha chu a hau tak ve a ni. Khatah khanin ihh a hreawm ka ti aw keimah kha chuan hreawm kha ka ti em em pawh a ni lo a ka chhungte rilru ha kha hreawm ka tia chuanin umm mahse khata ka chhungril thlamuanna hahdamna kha kha zawka kha vawiin nia han ka sawi chak chu a ni. Lalpa neitu nih man hlu lutuk natna khirh tak a lo thlen pawh a. Ih zam lo leh hahdam taka min awm tirtu, khatiang ang neitu, ih awm tir theitu Pathian neitu nih hi a hlu a ni. Ih vawiin ni ah hian chu chu kan sawi chak chu khatih lai khanin ka inngaihtuah thin. He ka hahdamna hi khawvel sum zawng zawng hian a lei zovin ka hre thin lo. Mi hausa deuh hi ka awt lo chuang lo a ni. A chhan chu Mi hausa deuh tena an neih phak chuang loh natna khirh em em neih lai pawha rilru chhungril hahdamna kha a hlu hi ka ti thin. Khami avang zawk khan Lalpa hnenah hian nitin mai hi ka lawm lutuk hi lawmthu hi ka sawi reng. Lalpa ka va han lawm tak. Nangmah neitu nih hi chu a va han hlu em em hi ka ti thin. Lalpa nangmah neitu hetiang Taka thil hlu tak nangmah neitu ni tura min lo buatsaih ve hi Lalpa ka lawm lutuk lawmthu ka hrilh che hi ka ti thin. Khatiang ang neitu ni thei tura Lalpana min lo buatsaih pawh kha ka lawm lutuk a ni. Chuan khatia thinlung chhungril atanga hahchawlhna hahdamna Damna kha chuanin taksa ah pawh a tak hian damna hi a lo ti khan a lo thleng chho ve tho mai a, Lalpan engkim hi a ti thei khawp mai a, aw ei khatah a hun lai chuan chhungte hi an committee deuh reng mai a, a awm a engtin nge inzai theih dan tur khan ngaihtuah ve a ni, sum neih theih dan tur ten ngaihtuah a kha kha umm sum kan neih theih chuan inzai i ngai angan han tih khanin zai kha ka duh ta tlat lo mai a ni, inzai ka duh lo. Inzai ai chuan ka nih nih ka ni ang ka ti tlat a, kan han ngaihtuah a, lu han hawn tur kha ka rap tlat ve a nih chu, lu ruh ten han hawng anga ka ka tia kha tur kha ka rap ve a ni, chuanin umm englo ka nih nih ka ni zawk ang inzai ka duh lo ka tia, chuan min thlem thin a mahse hei ka thu lo kha chuan min zai ngam bik si lo a sum hau tak teh reng nena ka duh lo chung chung min zai kha chuan eng emaw palh awm se kan an inchhir dawn khan an inhre ve sia chu chu min thlem thin a ka duh lo a mahse tawpah ka chhungte mang ang lutuk ah khanin an mang ang bawk si a. Ih min vo tak tak ngam chiah bawk si lo a, ah kan aw mai teh ang ka tia nih leh ka tia inzai tur chuan aw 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 ti hian ka u khan min vo ti tih deuh mithlem ti tih bakah mi vo ti tih hian a ti ta a ni a tawpa mang ang khanin umm naupang chhia i ni tawh lo a i duh i thlang thei e umm inzaia tha taka dam nge i duh a mi pawh tam tak hi tha takin an dam a ih vanduai te chuan an thihpui tho a mahse inzaia dam thei te pawh a ni ve a inzaia tha taka dam nge i duh a ih inzai lo a piansual min ti ni. Brain tumor te chu zai loh te chuanin an thih loh vek pawn an piangsual min tia mit khaw hmu lo te zeng ten an awm a an hriatna ten hlo a ih chutiang chuan an awm a chutiang a awm chu nge i duh a umm zai a dam min ti ni. Thlan tur reng reng kha ka hre lo a ngaih hrehawm hi ka ti ka hma a chhuak kha ih buaithlak kha ka ti ve a ni ka thlang chak lo ve ve zai kha Ka thlang chak bawk si lo a, piansual pawh kha ka chak bawk si lo a, chuan hei Bible thu a ih eng in duh chu thlang rawh u a tih in hmaah ih nunna leh thihna malsawmna leh anchhia ih in duh chu thlang rawh u a tih ang a ih thlan awm em em pakhat thlan awm em em zawk ang te kha thil hi ni ve thei se tha tur a nia ka tia umm pakhat zawk zawk thlan awm pawh kha a awm lo a eng emaw ka hma a chhuak tur ve ve a kha. Ka thlang a thlan awm lo a ni. Chuan thih kha ka hlau em em pawh kha chu ni chuang lo va, a huh a tul a nih chuan Lalpan tul a tih chuan ka tia keimah ah khanin chungin ka va hlau pawh a ni lo a. Mahse thih kha ka hlau pawn ka hre si lo a, mahse a inzai lai taka kha engvang nge maw kha tih ka hlau em em mai a. Ih a chang chuanin aw inzai chu ka thlang ta a ni. Ih ka chhungte ka hmai zah vang khan ngam lo chung chungin chutah chuan Ui ha, min zai dawn ro ro hi chuanin inzai ngam zan tur hianin inzai pawh chak tur khawp zawk hian na law law ila kha ka ti a ni. Ka u phei chuan tawng loh loh tur hi tawng suh min tia. Chuanin chu chu Pathian hianin ih Khatiang ang khanin dinhmun khirh hei eng nge ka rilru kha khat tun hnu ka ngaihtuah in khatih laia ka dinhmun kha ka rilru kha a hrehawm ka ti a, thlan ngaihna pawh ka hre lo a ni. Mahse Lalpan tikhan min hruai a, chu ih thinlung atanga damna min pek hi a hlu a hlu em em a, tun thlengin taksa ah pawh damna min pe a. Chumi ka rawn sawi kual leh duh chhan pawh khatih lai khanin zai kha ka thlang lo a, piansual pawh ka thlang lo a, mahse ka hmaah a engmaw zawk zawk a chhuah ngai si a, khati kha ka rilru kha a hrehawm ve thin ni. Mahse engin tunah hian khan ka thlan loh ve ve ah ah khan Lalpan min dah. Lalpa khawngaihna avangin ih Sum kan nei lo a, sum han ngaihtuah a kan han eng loh pawh khan tih ngaihna te a awm lo a tikhan inzai turin kal ngaihna kha engtin tin emaw ni khan a awm lo a, chuan inzai tur khan kan chhuk thei ta lo ta, kan chhuk kan inzai lo a ni. A eng pawh ni sela Tripura te kan chhuk leh mai ange ka tia ka chhuk leh ta. Mahse engin hei ka chhuk leh a, ih tun thleng hianin Pathian khawngaihna zarah khami ka brain tumor chu ni kum hmasa a ni tawh a, tun thleng hian brain tumor vanga buai harsa natna emaw buai thlak engmah Pathian zarah ka nei miah lo a ni, Lalpan min ti dam Lalpa hian tih theih loh hi a nei lo a ni. Ka tan harsa lutuk a awm em ni a ti Lalpa hian hetah englo ziaka mi hi han chhiar chak deuh ka nei a. Jeremia ah khan tin Lalpa thu Jeremia hnenah a lo thleng a, Ngai rawh kei Lalpa hi tisa nei zawng zawng Pathian ka ni a, ka tan harsa lutuk a awm em ni? He thu hi, he thu hian min hnem thin a, Lalpan ka tan thil harsa lutuk a awm em ni? a ti a. Chuvang chuanin a tan brain tumor hi tumor chu lo awm mah se Lalpa tan hei hi tihdam a har lo, Lalpa, Lalpa tan harsa a awm lo tih hi ka rilru ah lo awm thin. Chuvang chuanin chu chu a taka a takin a lo thleng a, Lalpa tana harsa awm lo kha rin ngam tlak Pathian chuan ih tun hunah hianin ih a harsa lo em a min ti dam a ka lawm em em a ni. Nakin zel tur chu ka hre lo, Pathian thu thu ni sela. Tun dinhmun erawh hi chuan brain tumor vang hian engmah hi ka buai lo a ni. Sum cheng khat mah kan seng bawk lo a ti mai la, MRI tihna vel bawrah kha chuan kan seng ve nual tho na chungin a damdawi a awm chuang lo, a damdawi leina a ngai chuang lo, kan inzai thei bawk lo a. Mahse. Chungah chuan Pathianin tun thleng hian harsatna buaina awm miah lo a, min ti dam hi a ropui ka ti a, ka lawm a. He thil mak min tihsak kei ve tehlul hi Lalpa enge maw ka nih a, i ropuina puan chhuahna, i thil tih theih zia, i i thil tih theihna ropui zia puan chhuahna atana hetiang min pe ve a, min ti dam leh duh bawk a, hetianga min hmang ve hi Lalpa a va mak em, eng hi nge maw ka nih a tih hian Pathian hnenah hian ka lawm em avang hian lawmthu hi ka sawi thin. Ka lawm tak meuh Lalpan a ropuina puan nana min hmang ve duh hi. Ti mai ei enge damna a thil tih theih zia ih lantirna hmanrua a min hmang ve duh hi ka lawm tak meuh a ni. Chuanin ih tun tuma ka lo haw leh chhan hi chu tikhan a Tripura ka chhuk leh hnuah thla thum li a han ral kha umm thi hawrh khan ka awm leh ta. Chuan thi in min hawrh a tikhan zan laiah Ni khaw hre lo te khan ka lo awm a, marawh chu Pathian khawngaihna zarah ka harh chhuak leh a, damdawi inah min tlanpui a, ih ka chhul te a lo bawk a tikhan ka mi tah lung te te a lo awm a, ih ka thin te kha tha lo bawk a, kha vang khan min rawn ih dah chho leh ta Mizoramah ka rawn chho leh a chuan ih Ka mita lungte te chu kan han zai a, khami investigation kan tihnaah khan Hepatitis C te kan han hmu chhuak leh bawk a ni. Kha Hepatitis C kan hmuh chhuahah khanin ih ka rilru chuanin em em bawk a, ka ti ve deuh hlek a ni. Marawh chu a Lalpa Lalpa thu thu a nia engkim hi in ta a tia lawm le ti khan keimahah khanin ka in ih ka innghat a, Lalpa thu thu a ni a ka tia. Brain tumor min ti zo chauh tunah chhul bawk min chhul bawk chhul paih ngai min ti mi tah lung te awm paih ngai min ti hepatitis hi min ti ah a buaithlak kual thin a ni mahse chung zawng zawng chu mihring ngaih angah chuan chung zawng zawng nei tuih chung chuanin Pathian khawngaihna zarah dam deuh hian keimah hi ka awm sia ni ih. Nat nat avang khan ka mu chuang lo. Ah mak deuh mai chu ka mit inzai a inzai takah chuan inzai kar kar khat vel kha chu mut angai a ka mu ni mai a. A tih loh kha chu a engvang mah khanin ka na chuang lo a, natna kha a awm a an hmu chhuak teuh a mahse engvang mah hian ih ka na chuang lo a, ka duh duhna ah ka leng a, ka duh duhna ah tikhan khaw hran hran ah te ka kal a. Tiang chuan Pathian hian min kaihruai a ni. Ih hei hi a mak ka ti a, Lalpa hianin Eng hi nge maw ka nih bik a, Hepatitis C vang ringawt pawn mi an chau an eng nge an tlu sawp a, ah brain tumor phei chu sawi thu awm lo va, tiang mi ah an thih loh ve pawhin thihna thlan thim a awm tluk a rapthlak a, piansualna a ni a, chutiang khawp chuan mi an awm thin a. Mi lungte vang pawhin thenkhatna tak tak te pawh an tuar a, a chhul bawk natna avang pawhin eng eng maw na an tuar thin a ka ti a. Mahse Lalpa vang hian Lalpa khawngaihna ka chan nasat em em chu chung zawng zawngah chuan eng vak mahna lo chuan ka awm a ni. Marawh chu ih han tai han nawm loh riai riai te hi chu ka nei ve a ni. Mahsengin ih hmania January thla ah Aizawla ka chhul ah ka chhul bawk kha a dam ang khan kan hre leh a hnuah khanin ih Champhai a kan in entir vel khan mahse a lo dam chiah lo a a bawk khan hmu leh a paih ngai min han ti leh a ni ka mi kan inzai zo a ti khan paih ngai min han ti leh a inzai kha han ngai leh takah khanin ih engtin nge niang kha kan ti leh a ni chutah chuan erawh chuanin ni khat chu. Ka vui chiah chu ni chuang lo a, Pathian lakah hian ka vui chuang lo a, mahsengin chutah erawh chuanin nilengin ka hnuk a ulh ve a ni. A hma zawng zawng chuan engmah ka rilru pawh na chuang lo a, ka hnuk a ulh chuang lo, Lalpa thu thu ah hian ka indah tawp a, Lalpan tul a tih angin ih ka nun hi a ta ni a, a hruai dawn a, tul a tih a se a seng a hun tawh tih leh a sawn a seng mai dawn a, a tul a tih loh leh he natna chu hmu teuh mahse a duh. Angin a ti dam mai dawn a ka tia, e ka ka thinlung theng thawng a hna thawk vak thin lo a ni. Mahse Aizawla ka inzaina tur buaipui reng reng a kan awm lai chuan ka hnuk kha ulh ve ta, ka hnuk a ulh ve deuh tun a, a chhan chu ka chhungte mang ang lutuk ka hmuh khan ka chhungte kha an mang ang em em a, inzai ngai nikum hmasa lawkah thlaphang thlabar reng rengin chhungte keimah vangin an awm tawh a, an thlaphang em em a. Ih sum awm lo nen an mang ang a, an rilru hah em em a, chumi chu Lalpan min ti dam a ti hian lawm em em in an awm ve chauh a, thi hawrh In an han ti leh a, an thlak phang em em leh a, min rawn hruai chho a, Mizoramah thlamuang takin kan han awm a, zai ngai min tia engtin nge sum ni ang an tia harsat nen sum kan han inngaihtuah a, kan han inzai a, hepatitis hi an tih an han in enkawl leh a, chumi zoa chhul paih ngai an han ti leh ka nu ka nu a tar ve tawh si, a lu hai thei lutuk keimah vanga ka nu lu hai lutuk thin ih a enge. Sum awm lo nen keimah vanga rilru hah a an awm kha tawp in tai a nei lo lutuk kha hreawm ka ti ta a ni. Chumi ni chuan thih mai duhna kha ka nei ve ta. Thi law law ila enga ti nge le heti anga chhungte mang ang reng reng keimah vang hian an va han mang ang zing tak em. Ih ka chhungte hi ka ti buai zing tawh lutuk a, rilru hah reng rengin sum awm lo nen sum ngaihtuah ngai nen. Tiang reng reng hian thlaphang hian ka chhungte hi keimah vang hian an awm zing tawh lutuk a ka tia ni. Chutah chuanin nileng hian ka ṭa kha chhuak ve a, ih hrehawm ka ti ve a, thih mai kha ka duh ve a ni. Ih marawh chu chutia ka awm lai chuanin ah Lalpan hei leh chenah hian min kaihruai alawm, amah min kaihruai dawn alawm ka tia. Ka rilruin engtin nge le mi hi mi hian chhungte tihah leh chhungte rilru tihah deuh tur hianin engtin nge an awm theih? Thalai tam tak te hi engtin nge le ruihhlo tia chhungte rilru hah chhungte ti mang ang hian engtin nge an awm theih le? An chhungte rilru hah hmel an hmuh hian an rilru hi a hrehawm lo mi aw? Engati nge sim sim daih awm tak an chhungte an an rilru hah lutuk hi chuan tihna kha ka ngaihtuah ta a ni. Kei ka sim theih lah ni bawk si lo, ka chunga thil lo thleng reng mai kha keia duh lo a ka sim daih theih lah ni si lo kha ka chhungte hah thin, ka chhungte mang ang thin hmel ka hmuh khan hreawm ka ti ni. Brain tumor kan nih tum phei chuan an mang hi ang an committee thin a, ih sum lah kha a hau tak nasa mai si a, khang zawng zawngah khan an rilru hah lutuk hmel nen khan a hnuah a an lawm ve em em pawh a khatiang ang zai ngai zai ngai tih leh reng. bawk a, ka chhungte rilru hrehawm khan aw sualna thil ang hian thil sual tihna avanga chhungte an rilru hah ang hian a ka chhungte an mang ang em mai kan sim daih tih theih hi ni sela heng zawng zawng zai ngai tih reng lak atang hian sim daih hi ka va han duh tak ka tia ni mahse kei a sim theih lah a ni bawk si lo a chutiang chuan. Hreawm ka ti a, vawiina kan sawi duh chu keimahni vanga kan duh loh thil kan duh thil pawh ni bik lo a lo thlenna avanga chhungte kan tih mang an namah a hreawm teh reng nen hian kan duh thil ngei a ruihhlo emaw ih eng eng emaw ni khawlohna ih kan tawh a kan chhungte kan rum tirna kan tih re theihna hi sim theih thil mahni duhthu a sim theih thil te pawh a ni ve a tum chuan hei hi Ih sim daih theih te hi a tha mang e tih te hi ka rilru ah lo awm bawk a ni. Ih chutiang chuan Pathian hianin min kaihhruaina hi a ropui em a, vawiin ni ah hianin hei hi sawi sawi chhuah hi sawi chhuah loh hi a har ka ti a. Ih Pathian min khawngaihna zawh zai hi engatinge heng zawng zawng natna chu thleng mahsela dam taka Lalpan min hruaina te tun thleng a ih Kan buaina mang anna zawng zawng Lalpan min min eng nge min khawngaihna zawng zawng te hi a ropui ka ti a, tin khulaia ka awm laia keimah a ih lo thleng thin ah khutah ka awm tawh hnu pawhin min ko nawn ni te hian ka hre thin a, hla thu hmang te hianin ring lo ten an Pathian an Pathian lem an han bia a kan sawi let leh lawk ang a an Pathian lem an han bia a an kun lawp lawp ka hmuh te hianin Ka rilru hi a na em em a, chutah chuanin ka thinlungah hianin engtik nge Isua hma an kun ang, an tlantu tih hriain a lalna hming fakin tih hla hian min rawn deng thin. Heng ho te hi, heng tuna milem hma a kun ho zawng zawng te hi engtik nge Isua hmaah hian an kun ang, an tlantu tih hi engtik nge an hriat ang? A sawi hi chu kan sawi ve, an bengin an hria, an thinlungin engtik nge Isua hi an tlantu a ni tih hi an pawm ang a, Lal Isua hma an kun ang tih hi ka ngaihtuah thin. Sawitu kan tlem si a, dik tak chuanin kan indaih lo a ni. Hmeichhia pawhin kan awmna bakah a touch kan nei hmun hnih hmun thumah kal a harsa bawk si a, Ih school eng nge two wheeler nei lo tan phei chuan kal vei va lo har nen tikhanin kan enkawl hlei thei lo a ni. Thawk tu awm lohna khua tam bawk si a, a then an lo let leh a, khatiang reng reng khan an awm thin a. Ih A then ten milem an la be lawp lawp bawk a, khang zawng zawngah khan engtik nge Isua hma an kun ang, an tlantu tih hria a, a lalna hming faka an kun hun tur hi ka ngaihtuah thin a, ka mit ka tap thin a ni khulaia ka awm tawh hnu pawhin. Chuti ang chuanin Lalpa vawiin ni ah hian Isua hma a kan unaute an kun ve theihna tur hianin ih mitling lo te pawh duhtu Pathian hianin duh loh a nei lo ang tih hi ka ring a, tute pawh hi inbuatsaih thar ila tha ka ti a, tin ih a khawngaihna avanga vawiin ni ah hianin mang ang tak tak hi kan awm maithei ih. Sum nei si lo, natna khirh tak tak tawk pawh kan awm ve mai thei. A bakah natna avanga hlauthawng pawh kan awm mai thei. Mahse, Pathian tan harsa a awm lo a ni tih hi a tharin hre leh ang u. Lalpa tan hian harsa a awm lo. Kei brain tumor pawh min Tih kian sak a, vawiin ni thlenga min ti damtu ih chung avanga sum nasa lutuk sen ngai kan mang an kan buaina zawng zawng pawh min chhawk sak a, vawiin ni thlenga chutianga in enkawl buai ngai lo a min ti damtu Lalpa hianin ih kan buaina tin reng hi ih aman ih a min chhawk thei chhan damtu ropuina zarah hian hahchawlhna nuam hi a awm a, ih a thil tih theihna ah hianin ih thlamuanna a awm a ni. Hei hi ih ka sawi duh vawiin ni ah hian harsat mang anna tawk te pawh kan lo awm ang, chung zawng zawng te pawhin belh tlak Pathian ih belh tlak belh man awm Pathian ih zui man awm Pathian ih kan kan Pathian hi i zui ang u, i bel tlat ang u. Amah belhna atang chuan kan harsat kan mang anna zawng zawng hi engkim hi a awlsam a ni. Lalpa nen hi chuan engkim a ropui, Lalpa nen chuan engkim hi a awlsam a ni. Thil hau tak leh aw Pathian thu ah kan hmu tlang sawn theihna khawp hial ka pe ang che tih kha harsatna tlang eng ang harsatna tlangin nge kan nun hi min delh a, eng anga harsatna mang anna tlang lianin nge keimahni hi min delh. Chung zawng zawng chu amah kan belh chuan amah rin ngamna tak takah hi chuan kha harsatna tlang lian kha a sawn bo thei tih hi a taka changtu ka nih hi a ropui ka ti. Harsatna tlang lian lutuk ih natna khirh buaithlak lutuk sum leh pai tam ngai tam em em ngai kan neihna a tlin loh thil harsatna tlang chu chumi min lak kian sak a, chumi umm min sawn bo sak tu Lalpa hi fakin awm leh rawh se. Vawiin ni ah hian kan zavai hian harsatna nei te pawn Lal belh man awm Pathian hi i bel ang u ih. Rin ngam awm, rin chhan tlak Pathian hi i bel ang u ih tin a rawngbâwl duh mahse mahni insit pawh kan lo awm thei e. Mahni insitna avanga ih eng nge pen ngam lo te pawh ih Kei tak ngial min duhtu Lalpa hian tu pawh hi duh loh a nei lo tih hi ih vawiinniah hian a tharin ih kan sawi ve leh duh a ni. A thu kan sawi te Lalpa'n malsawm rawh se.